Wolverine chanchin ani bejar nen a khoi zok nge huayang tia an khai khin fo ram sakol chen tak ve bok Wolverine chanchin I han soi ve le te ang an ni hi vuram le ram vota khosachi an ni a chung ram vota khosachi a na chuan an huain an kol berange an ti hial an ni Wolverine te hi achi ang zong chuan chi khat chau an oma an chena hmun na zerin chini subspecies anga soi an ni thung chung achi hrang pahnih te chu Eurasian Wolverine an scientific name atan gulo anti an ni hi savom ang tak an ni a an rong po hi adum dewa America mi te ai hian an lian zok hreta kg somthum pahnih laia rit an ni thei bok Europe marlam Norway Sweden te baka Russia le Siberia vela te an cheng North American Wolverine an scientific name atan Gulolascus anti an ni hi an te zok hreta kg somni panga vela rit an ni thei an rong po hi asen buang lam deuh an ni a Alaska le Canada ram vota te an cheng ani an scientific name gulo ti hi Latin tonga lak ni in glutton tina ani a mizo tong chuan mivir emo thil he mi emo tina ani Wolverine te hi an virin an ko ham hle a hei wang hian gulo an ti ani ome tin English mi ten an hu khan chinghngia nen in an na riau an neya an kolin an hlo om sia chinghngia te ang boka sadu ni in an hua chinghne zenei ti in atira chuan Wolverine an ti thina a hnuwa Wolverine an ti ta ani tin hun then khata chuan savom ang tak rim chebok si an ni awangin stangbear ti te po an om ram sadang laka an tak sadang lam bik na te hachak tak an nei Wolverine te hi Mastelidai an ti chung ko zinga mi an ni a Mastelidai an ti ramsa te hi an hapui nung ber hi a khamphei zongin a om tlat hloma hei hi an chi thlir ran ol sam na ber ani bok he an hapui to ber hi 90 degree in a om bika a om zia chu kan hapui to ber hi a khamphei zongin da ta ila chu tiang chu ani don ani hei hian an thil se ati ngeta he an hapui nena an pe to chuan phi chuam mai har to tak ani chu chuan an sapen la konga apuya savun fei tak po an pe thler zung thei pha thin tin he an ha vek hi an hapui hnoilam nen a hoi zong ei nang lova hei wang hian saru changle sati fei deuh po an thial som zung thei ani an se hi an na hle a taksalen dan mila te pound for pound chuan sakei ain an se na zo sangkha zasari psi pound per square inch vel daya se na an ni tin thil an se to chuan an khaberu hi inlok kan tiang hian an siam theya an hapui to ber om dan pialama he an khaberu hian an thil se atinget em mai bok heng kong hranga an ha chakna hian saru changle hrul pui po a thial som tir zung thei an ke Wolverine ke hi an taksalen dan ngai tu in a phar thale a hei hian vur cha taka po an chet ati ol sampha bi kani an sabei turten vur an dai pil thoi lain an ni chu an taksa alo jang deuh bok nen an che zung theya ol sam takin an phale mai thin an ketin hi azumin a hriam thale a an ketin sei zong hi inchi khata tanga inchi ni vel ani thei bok vur khang to ale thing vela an lon zung theya vurama khosatura duan ti taka olsam takin cho an mu thei mai zel tin Wolverine te hi hoivio ma se ramsa an ni bik lova chinghne rual le savom te hi ngam lo chang an nei ve thina chung an hmel malaka an in hum him nan chuan an ke vura an kal thei zung bik na le an ketin hriam tak te hi an in saseng nan apoi mo hle ani Mastelidai chung kwa te hi an mit achak lo tlang puya Wolverine te po hi an mit achak lo hle rong hi apol le a eng chia fia takin an mu thei bok heng te ani wang hian an chazon nan an mit ain an rim hriat na hi an bang tangkai zo kani
vurama chuan ui ain an rim hriat na hi a chak zawk an ti thin ani a he ero an rim hriat na hna thaw dan in an lo wang ani ui hi rim chui le rim chi hrang hrang thlir hran konga chuan vurama pawni se a chak zawk zar zara vur hnuaia inphum saruang rim hriata ero ulverin te hi an chak zawk vur hnuai fit som hni vela thuka om saruang rim po an hre theia tin thi om dana zerin km thumatanga km riat do na hla a sarim po an hre thei an ti bok chung vur hnuaia sarim an hriat chu an ketin zum tak khan an hai tangat ngat mai thina chu wang chuan vurama nana na chuan an tlai tok chaw hi an hmual sambik em ani an hmul vurama khosa le chengmani se an hmula hian vur akhangin a pet ve theilova then khat chuan hydrophobic tuihnar theina le amom oily wang an tia ma se hei hi alo ni chia lo ani ome Dr. Liu le a tho puite chuan kumsang ni som pariat khan ulverin te hmula vur a be ve theilo chan hi an hmu chuaka an soidan chuan mihring le ramsa hmul te hi amum top solid ania kan taksa a lumna hi 3mm vel thleng akal tlang theya hetia kan thok chua khulu lu thin hi kan khabe le mui mulbora chambangin kan hmula kan taksa lumna 3mm vel kaltang khan aron ti tui le a chu pon lambo ruak vot khan aron met khang ta thina chu wang chuan vurama kal mui mul le khabe mul nga deuh te chu an mui bora vur a betwar le lok thin ani ulverin te ero an mul an han zir chian chuan an mul zai khata hian kotereu te a oma chu tiang pian zia chu hierarchical poral structure an ti he kotereu te awang hian an mula an taksalum nakal tlang tur kha a om ve theilova an mul mor chu a vot reng maya nong om ve theilova nong om lo chuan vura in siam ve theilo ani an thok khum na la ya te chuan in siam ve thei bok ma se a bet nget ve theilova an han in thing phura vur chu a tril le mai zelani hei hi an mul pui pian zia ani a he an mul pui chunga hian mulsin le bitzok lapua ang maya bit al om le a an mul pui chu votlur ma se an mul bitzok hian an taksa chu avonglum em tho an tuar chelna le an thafei na lam ulverin te hi khovel ram sa zinga metabolism nei sang berpol an nia metabolism hi kan thil e le ina chakna om kan taksa in amamo ang zela chakna a lo chantir tu hi ania he an metabolic process a chak awang hian ramsapa ngai ain kong hrang hranga an taksa hian chakna a thok chuak rang zawka chu chuan khovo tak hnoya po an taksa chung lumna 38.5 degrees Celsius vel kha niam mia lawin avong reng thei ani hei wang hian vurama khosa ramsatam takin thlasik khovo laya mutbo hibernate an mamo lain ulverin te ero an metabolism chakawang hian mutbo hadam an mamo velova an harwang tha em renga boina ommia lawin cho an zong zar thei chu baka he an metabolism vek hian chemical heat a pe chuak tama khovo thi an tuar thei ema khovo ber lai po in nikhata kilometer som thuma tanga kilometer som li zeta hla a cho zongin an lakal kwal pap thei ani chuti ruale ro chuan he an taksa khol chak tak awang hian cho an mamo tama an thil ei an pai troi zung awang hian eitur an hmureng angai thung an taksa hi motor ang deuh hi ania a chaka piangin petrol a he ang deuh hian an ni po hi an harwang renga tha po an he a chu wangin eitur an mamo tambi kani an chuap hi alian tha a an taksalen zonga tanga te in 2.5% ngot ani ulverin te hi chozon reng ngai an ni a mun hranga an va kwal thin vuram khuvota chuan chet alo harnen an chau mai lo nan he an chuap hi apoimo em ani an lung
mi hring hi kan tasari zonga tanga te in kan lung hi 0.5% vel ani a Wolverine te ero 1% vel nia ngai ani an lung hian thisen apam chuak chaka hei hian an tha ati chakin an chau har pha em bok heng ba ka hian an taksa khol then khat han sui le thuakila an luru hi achang hle a an senat na konga hei hian apui hle an ke malam tha hi achaka ama a kan soi vurin a khu to saruang hai chuanan an mang tangkai hle bok tin an monga tang hian thilrim chetak an ti chuak theya hei wanga hnam then khat ten stangber ti po kha an ni an nun phung le zia Wolverine te hi mei atanga August borvela in pol thin an ni a hetia anin pol hian anu chuan apachi chu achula in siam hal mai lo turin athunun theya earless seal te ang bok khan delay implantation an ti thei ani anu chuan apachi chu anawa in siam mai lo turin ati khotlaya December le February borvel alo thlen chuan apachi chu achula ain ben beltira chutia apai fel nu chuan thlakhat le achan vevel nuwa no a hring mai thin atlang puin February emo March emo no an nei thin ani no anei don hnai chuan anu chuan thuk taka kwa a hrewa no chu anei ta thina atlang puin pahni atanga pathum te an nei thin an nei tam tum chuan panga atanga paruk te po an nei ve thei bok apui chuan thlathum chung nutatuin achoma thlanga atanga thlasari vel an ni chuan an mani in an tlasang mai zel Wolverine te hi maltat chi an ni a hetia an nu hnena ta an chua hian ram tur an zonga apa te hian ram an nei zau thei hle square kilometer zaru katanga square kilometer sang ni vel zet an nei thin chu wang chuan apatuai tirtan chuan ram tur zon hi a hau tak hle renga kum khata tanga kum ni don ramchin zongin an va kwal thin anu te ero ramchin an nei zau lem lova tin sakei te ang chia bokin aparam chunga anu hi palidon te po an om thin apa te hian apadang laka an ramchin ho hi an tina hle a ram in chu hian an in sual na sa thin hle anu te po hian anu dang laka chuan an ramchin hi an ho na hle a apa te ang em chuan an in sual na sa lo thung ponu hian aduang thiam khopa anu te hi aparam chunga an om ti an in hria a chu aram nei tu apa chu an ti buai ngai lo aram chunga po apa chuan adu chuan cho aron zong thei bok tin apa la in anu chu ati buai ngai lem lo boka an cha zong an in ton fu chang po in sual chu soilo in ngur po an in ngur ngai lo ve an ti ram sadang ang bokin aram chunga anu te chu ata vek an ni in ti boi chang ero an nei ve zok thin anu in no anei hian apa chuan ama fa ni ta chu avakan ve thina apui chuan ano ven him atum na lama nasa takin alo rum thai ve thin ani apa chu tlom zo ka tangin angoi renga an kopona alo ngang mai thin thani atanga thlathum vela upa an ni nu chuan apa chuan aron tlo jing dewa apui po chuan alo hriat than to awangin engtin alo ti zui to lem lo apa chuan an ko atanga hlalo te ya a in fiam pui ve thin ni in an soi tin achang chuan apui an kalsan hnu hian apa chu zui chang an nei thina apa chuan hun engemoti chung chozon dan le tlang lon dan te azir tir thin an ti bok Wolverine pa te hi ramsakol le kol rong tak ni ma se chung ko en kol konga chuan pathatak an ni an ti mau mai Wolverine te hi an chak hle a an mani ayarit le thum vel hi an hnuk son zo ni in an soi tin an mani aya lian fe sakhi sajuk le mus puitling te po hi an bei mai zela zuang chungin an han bo pop maya an se a nget bok nen han tal viau ma se an thing thla thei mai bik lo tin an sabei te chu an tlan chia ani po in vur chha deuh na laya chuan Wolverine te hi an cherangin an ke a phar thata wang hian
an tlan zung theya ate zok hian a bo thu le nge thin chutia salian pui mai an ti hlum ta ka chuan e seng chuang hek lo le an du tok an ei nu chuan vur chu thuk takin an hai khwara an la ele du tur chin chu phumin an da tha a thilrim chatak manga an zun khum le nu chuan ngai thatakin an kalsan ta thin ani hetia an zun khum chan hi ramsadang laka an ven himna ani a ramsadangin an ron hmu po in hei chu Wolverine sada that ani hi anin nom le don mai saklawang an ti thine an ti heng an chathu ruk le sarwang vurin a me khal to si te hi achangin achar thei em maya chingnia le sahel chi tang tan po har takani Wolverine te ero an hashiam le chak takawangin harsatna an nei velowa an tan chuan chatui tak tharlam bok si ani vel vek mai vurin abo vak lo na hmuna sarwang troi to te po tuiti taka theizel mai chi an ni bok Wolverine te hi an huaisena an aya lian lo an thlir lem lo savom an ni emo chingnia an ni emo po ni se asa ron chu saktum an ni chuan alo thlona pe ngot an tum mai ngai lo an lo ngura an lo hap boka chutianga betareng chu alian zok mani se ti boireng ai chuan in thiar fi hlim mai an thlang zok thin anu in ano achan ani ngat pe chuan chingnerwal ril tram an niemo savom ril tram emo po ni se thi huamin abeya engma hlau anei lo anti chuti rual chuan Wolverine te hi an tlan cheve ngai lo top ani lova chingnia in an chang a oma Wolverine te po in an chang a om ve bok anu te ngei po chuan ano te an him zok nan in ti boy shep ai chuan in saseng mai an thlang zok thin ilo ngai thla ka wangin kan loma thil ngai nom tak tak kan soi zel don nia